Ka inbuatsaih ve char char mai a, hei tunlai chu Myanmar atang ka rawn zin haw hnu hianin sermon thar hlir ka la sawi mai a, maw hei Zonuni pawn sermon thar ka dawn kan ka sawi chuan a hnu lawkah sermon thar rawn nei ve leh dawn tihna a ni mai a, chuanin lawmawm khawp mai a, sermon thar hlir Pathianin enge min pe a, ka inbuatsaih char char mai a. Chuanin vawiinah pawh englo chungchang rawn sawi ka tum a, ka inbuatsaih char char a, ringtute thuneihna tih chungchang, Believers Authority, kha ka inbuatsaih char char a vawiin nia. Amaherawh chu tlaia ka rawn thlen hnu khanin Pathianin thu dang a hma ka lo inbuatsaih tawh mahse ka la sawi ngai lo tho kha min rawn inbuatsaih tir a, ka rilru a rawn lang tlat mai a, chuvang chuanin zanina kan Pathian thu puan chhuah tur thupui atan chuan Hmuh dan dikin Pathian i hmu ang u. Pathian kan hmuh dan dik lo chungchang rawn sawi ka tum a. Pathianin zaninah hian a thu tak hmanga min rawn chhuah zalen leh ngei pawh ka beisei a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungriat chang 35 na atanga chang 39 na zovin Krista hmangaihna ata chu tuin nge min then thei ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, cham in emaw, saruakna in emaw, hlauhawm in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Chang 37na, Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, thil tih theihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Isua Krista a awm Pathian hmangaihna ata chu min then thei lovang tih dik takin kan hre si a, Pathian ropui rawh se. Krista a hmangaihna ata hi engmah min then thei lova, min then dawn lo bawk a ni. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn vek bunga chang sawmpakuana ah ti hian kan hmu leh bawk a, mi pakhat, Adama, mi pakhat Adama tihmawh avang khan mi tam tak chu misual an lo ni ta a, chutiang bawkin mi pakhat tih awi avang khan mi tam tak chu mi fel an lo ni ang. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zaninah hian Pathian hi hmuh dan dika kan hmuh ngai a ni. Kan thupui tur kha engmaw hmuh dan dikin Pathian hi hmu ang u tih chungchang a ni a, hmuh dan dika Pathian hi kan hmuh kan hmuh a ngai a nih chu. A chhan chu hmuh dan dika Pathian i hmuh loh chuan i nun dan a dik dawn lo. I rilrua Pathian i hmuh dan dan hi i nuna i hun chhuahpui tur a nia. Zanina ka sawi tur hi i ngaih pawimawh em em a ngai a ni. A chhan chu hmuh dan dik lova Pathian hi i hmuh chhung chu engtikah mah nun dan dikin i nung thei ngai dawn lo. Engvangin nge kan nun dan hi a dik loh leh thin? Engvangin nge Pathian duh loh zawnga kan lo nun leh thin kan tih chuan hmuh dan dik lova Pathian kan hmuh kan hmuh vang a ni. Pathian ropui rawh se. Pathianin miin maw tuna hla ka rawn sawi deuh kha miin Pathian chungchang an sawi leh nangman Pathian i hmuh dan hi a hran daih a nia aw. Mi nei ang pawn Pathian hi lo sawi vak vak mahse i chhungril taka engtiang chiah nge Pathian hi i ngaih, engtiang chiah nge Pathian hi i hmuh kha a dik leh chuan si loh chuan eng ang pawn thu tha tak tak ngaithla mah la nangmah leh Pathian inkara Pathian i hmuh dan a han dik chuan si loh chuan I nun dan a dik thei dawn chuang lo nih chu. Chuvang chuan he sermon hi kan ngaih pawimawh ngai em em a. Chanchin tha chuan a ziak Luria chang 32 ah chuan thu tak in hria anga thu tak chuan a chhuah zalen ang cheu a ti. He Pathian thu tak hian in a tum chu nangmah a ngaihdan maw i i rilru ngaihtuahna zim te a ngaihdan dik lo maw i lo uanpui ve Maw Pathian chungchang ngaihdan dik lo i lo vawn ve chang chang. Pathian i hmuh dan dik lo zawng zawng hi he thu tak hian chhuah zalen che tum a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Chhuah zalen che a tin nangmah kal tlanga midang te pawh zalenna kawnga Lalpa hian hruai che tum a nih chu. Kan hriat atana pawimawh ka tih chu Pathian hian sang taka i chhan aia a ngaih pawimawh hmasak chu Thuk taka amah nena zung i kaih hmasak hi a ni. Pathian ropui rawh se. Keini chuan san thuai thuai kan duh a, Pathianin min kal tlang thuai thuai kan duh. Mahse, Pathian hian a lo ngaih pawimawh chu maw kan chhungril nun min ching ral a, amah kan hmuh dan dik lo, Pathian kan ngaih dan dik lo zawng zawng hi min chhia vek a, thuk taka amah nena inlaichihna hian min hruai hmasak hi tum a ni. Chu chu kan hriat fo a pawimawh khawp mai a. Maw? Nangmah leh hei hi nangmah i lo ni ta a, hei hi hnehna i chan tur kha lo ni ta se. Nangmah leh hnehna i chan tur inkara daltu awm chhun chu Pathian i hmuh dan dik lo chauh hi a ni. Pathian i hmuh dan a dik chuan hnehna kawngah Pathian in hruai zel dawn che a ni. Hallelujah! Sualin mihringte enge a thlehna hmasa ber? Enge Evi leh Adama te sualin a thlemna hmasa ber kan tih chuan Genesis bung thum chang li ah kha ti hian kan hmu ni. Genesis bung thum chang li chang thum atang aw kan rawn chhiar chho ang a. Tin hmeichhia chuan rul hnenah chuan, Ti lo ve, huana thing rah te hi kan ei thei asin. Huan lai taka thing awm rah erawh chu Pathianin in ei tur a ni lo tawh pawh in tawk tur a ni lo, chuti lo chuan in thi ang a ti a ni a ti a. Tin, rul maw Setana chuan ti hian a ti a ni, hmeichhe hnenah, Evi hnenah chuan, Thi teh suh e, i nei ni a pang chuan in mit a lo var ang a, a chhia leh a tha hria in Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu. Engtin maw a ngaihtuah tir kha? In lo ei chuan Pathian ang in ni dawn tih Pathianin a hre reng a, chuvangin Pathianin in ei a phal lo a nih chu. Evi leh Adama a thlem dan chu engtin maw Pathian kha maw phakar deuh angin a ngaihtir. Kan man eng aw tun atang khanin a chiang a ni tiraw. Pathian kha an tana an thatna tur zep ruk, an tana an thatna tur duh lo tu maw amah ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a, chuvang chuan in ei a phal lo a nih chu. Chu hmuh dan dik lo, ngaih dan dik lovin Pathian kha a hmuh tir a nih chu. Chu chuan eng nge lo sin sualah an tluk phah. Hmuh dan dik loa Pathian hi i hmuh chhung chu eng ang pawn thu tha ngaithla mah la sualah i tlu i tlu leh dawn tho a nih chu. Chuvang chuan ka rawn sawi chhoh zel tur hi pawimawh dawn khawp mai a. Engvangin nge Evi leh Adama kha Pathianin theirah a ei a phal lo kan tih chuan an ei chuan an tan a tha dawn lo maw? An tan a tha dawn lo a ni tih a hriat chian em avangin Pathianin an ei a phal lo. Mahse, Hallelujah Amen. Hmuh dan dik lovin Pathian kan hmu a ti khan engtinge nia Setana a bum nawn a bum nawn thei hian kan awm thin a nih chu maw. Chuvang chuan he kan thu rawn sawi chhoh tur hi pawimawh khawp mai a. Pathianin hmangaihna avanga i chunga thil a thlen tir te kha maw Setana chuan Evi leh Adama pawh Hmangaihna avangin an ei a phal lo, mahse rilru chhe deuh anga Setana'n a ngaihtir ang kha hmangaihna avanga Pathianin i chunga a thununna te maw fa i nihna avanga a thununna te i chunga lo thleng thin hi Setana chuan rilru chhe deuh pu anga Pathian hi chhuah daih tir a, chutiang ang rilru leh ngaihdan chu i rilruah khan put tir che tum dawn nih chu kan hriatthiam a van pawimawh tak em. Setana hian enge Evi leh Adama atanga vawiin ni thlenga mihringte min ngaih enge nia min beihna lian ber, enge Lalpa kan hmuh dan leh kan ngaihdan dik loh lian berna hmanrua hmanna chu maw? Pathian hmangaihna, khawngaihna leh zahngaihna min rinhlelh tir hi Setana'n a tum. Pathian hian min hmangaih ve tak tak lo, midang chu a hmangaih mahse min hmangaih ve lo, midang chu ngaidam thei mahse ka sualna a thuk bik lutuk, ka lut thuk tawh lutuk, ka chhuak ve thei lo, ka zalen thei lo, midang chu Pathianin a chhuah zalen thei mahse kei chu ka lut thuk tawh bik, Pathian hian min ngaidam ve lo, a hmangaihna ka phu lo, chutiang ang ngaihdan hmanga Pathian hi hmuh dan dik lo a min hmuh tir hi vawiin thleng hian Setana hi chumi kawnga Pathian hmuh dan dik lo a hmuh tirna kawngah hian a la hlawhtling em em hi a pawi ka van ti tak em. Zaninah hianin maw mahni chu kan kan hei kan rawngbawlpui te zingah pakhat hi rawn leng a ni. Zanina kan zing mi pawh hi ni maithei rawn kal loh pawh ni maithei ka sawi lo ang. Mak ka tih deuh chu rawngbawlah kan kal ho char char tawh a, amaherawh chu he Pathian hmangaihna leh khawngaihna ringhlelhna in sualin a rawn la bei leh tlat nia mawle. Hetiang a ni Tak meuh a ni meuh pawh a lo beih chuan e mi dang pawh hi mi lo van a lo van bei nasa dawn em tiin he sermon pawh hi ka rawn ngai pawimawh thar khawp mai a. Engmaw Setanan i rilrua ngaihdan dik lo neih tir che tum kan tih chuan Pathian hmangaihna ngaihdamna leh zahngaihna hi phu ve lo, chang tlak ve lo, dawng tlak ve lo anga inngaih tir che tum dawn. Hallelujah Amen. Hi kan hmuh thiam a van ngai em. Pathian hian a hmangaih ve tak tak lo che, a ngaidam ve thei lo ang che te a, ngaihtir che a, hmuh dan dik lo a Pathian hi han hmuh tir che a tum dawn mak khawp mai. Pathian hi maw ngaidam ve thei lo, a hmangaih ve tak tak lo che ang a, Pathian hi i hmuh tak chuan i nun dan engtikah mah a dik thei dawn chuang lo. Pathian ropui rawh se. Engvangin nge mi tam tak hi thu tha an ngaithla a, fellowship ah te rawn kal a an flow mahse maw engvangin nge an nun dan hi a dik lo tih helai atanga ka rawn hriatthiam tak chu Pathian hmangaihna leh ngaihdamna tak tak hi ringhlel turin sualin a lo bei tih hi ka hrethiam ta a ni. Zainah hian rinhlelhna hmanga Pathianin a hmangaihna leh ngaihdamna phu ve lo leh chang tlak lo anga a inngaih zawng zawng, Hallelujah, chu kulina a tihbuai zawng zawng Isua Krista hmingin lo zalen vek ang cheu Pathian ropui rawh se. Hallelujah, Tawpah pawh tawngtaina hun kan hmang anga Pat Setanan a tum chu maw? Pathianin i chunga thil ropui tak a tih hi hmuh kan tir che a, nangman Pathian chunga i thil tih tha lo te kha hmuh len tir che a tum. Kan sawi tha reng e. Pathianin i chunga thil ropui tak a tih hi hmuh kan tir che a, nangman Pathian chunga i thil tha lo tih hi hmuh len tir che a tum. Satan sualin a tum chu engmaw Pathianin i chunga a tih entir maw? Sualin a tum chu Pathian chunga i thil tha lo tih En lentir che nia, Pathianin a tum ve thung chu Aman fel lo chung chung pawh i chunga a khawngaihna leh hmangaihna a lantir ropui hi hmuh nasat tir che Pathianin a tum. Pathian ropui rawh se. Pathianin i chunga a rilru put hmang chu hei hi lo hre rawh. Hmangaihna, leinatna, khawngaihna leh zahngaihna chauh a ni. Chu bak chu Pathianin i chunga a rilru put dang a nei lo. A chan chu maw, i phu vangin a hmangaih lo che chuan a lehkha thawn pakhat a bungli chang riat a, hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo a ni, Pathian chu hmangaihna a ni si a, i phu vanga hmangaihna hmangaih che a ni lo, amah hi hmangaihna a nih vang tawpa hmangaih zawk che a ni, Pathian ropui rawh se. Isaia bu 43 chang liah, Ka ngaih a mi hlu tak leh mi zahawm tak in ni a, ka hmangaih che u te a ti. Pathian ngaih a mi hlu leh mi zahawm i ni nia aw, chutiang chuan i inhmu ngai em? Hallelujah! Nge i sualna kha i lo la hmu lian reng? Pathian chunga i thil tha lo tih kha i lo la hmu lian nge? Pathianin i chunga a hmangaihna leh a khawngaihna i hmu lian zawk? Chu chu i hmuh len zawk loh chuan Pathian hmuh dan dikin i hmu thei ngai dawn lo a ni. Hallelujah! Amen! Rawmbunga changriat te hi a van ropui em? Hmelma kan nih lai mahin Isua kan tan a lo thi a ti. Pathian ropui rawh se. Hmelma i nih lai mah Isuan a lo thih chilh che a nih chuan i pian that nua Lalpa duh lo zawng a i lo nun leh palh pawh khan e sual a nun tur tihna lampang ni lovin mahse hmelma i nih lai mah pawh Isua i tana a rawn thi tawp a nih chuan Fa i nih tawh nu i lo dai sual a i lo dai pelh leh khan inthlahrung tur i ni tawh lo, Pathian mah inkil tawih tur i ni tawh lo, a ngaihdamna leh hmangaihna phu lo anga inngai tur i ni tawh lo, Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Setana bumna hman atanga Evi te a bumna ah hian ho tang nawn ve lo ang u keini chu. Hmuh dan dikin keini chuan Pathian hi hmu ang u. Chuvang tak chu a hawh u. Chutiang khawpa hmangaihna nasat avang hian sual hi infiampui tawh lo thung ang u. Sual hi i chhaih i chhaih chuan i chhaih kawlh dawn. I duh tawk chinah sual kalpui tum a, mahse duh tawk china sual kalpui tu thei maw buaithlak lutuk. I duh tawk china sual kalpui tum chuan sual hian a duh tawk chin i lo kalpui zawk ang che. Va tih zawk a thlah leh mai tum anga sim mai tum anga mahse chutiang mai mai chuan sual hian tih che tum dawn lo. Sual chuan i duh aia thu ka luhpui che anga i duh aia thui kalpui che tum dawn chuvang chuan sual hi lo infiampui tawh suh. A tha lo, a dik lo, maw Pathian hlak tirtu che a ni tih i hriat chuan kha kha thlah ngam rawh, kalsan ngam rawh. Sual hi i chhaih i chhaih chuan i chhaih kawlh dawn. Setana i thil tih theihna nei vak a ni lo, mahse thuneihna i va pek i va pek chuan i chungah i inluling thei tih i hriat a ngai. Chung dangah ringtute thuneihna chungchang pawh Chawnpuiah te emaw Pathian rem a tih nih chuan ka rawn sawi anga ka inbuatsaih ka tih kha. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Galatia bung hnih chang 20 ah hian Krista hnenah khen beihin ka awm ta ni, mahsela ka nung a ni, kei, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung zawk a ni a ti a, a ropui ka van ti em. Paula kha maw Isua la leh Sanramtu a pawm vang mai khan Krista hnenah khen beihin ka awm a, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung zawk a ti a. Paula kha maw Pathianin a zuk en khan Paula a hmu tawh lo. Amah Krista kha a mu chutiang chiah chuan nang pawh Isua la leh chhan ram tuai pawm vang chauh khan maw nangmah Pathian in a rawn en che hian nangmah kha a hmu tawh lo, nangmah Isua bak Pathian en a hmu tawh lo, Pathian ropui rawh se. Tarmit glass maw tarmit glass senah hian engkim en la maw thil hring pawh sen ang, thil dum pawh sen ang, a glass a sen chhung chu eng pawh kha rawng dang dang pawh kha a sen vek ang. Chutiang chiah chuan Pathian hian a thlirna che chu maw Isua Krista kal tlang chauhin a thlir tawh che vangin famkim thiam chantir Pathian fa ang bakin Pathian hian a hmu tawh lo che. Chutiang chuan lo inhmu ve tawh ang che. Pathian ropui rawh se. Pathianin a hmangaih ve lo, min ngaidam ve thei lo, sual hi ka sim ve thei lo, khatiang anga i lo inngai nih chuan Setana bumna hnuai a i awm mek a ni. Chu chu Lalpan a chhuah zalen duh che a ni. Hallelujah! Thuthlung hlui rilru pu a Pathian dawr hi kan van la tam em a pawi ka ti a ni. Dan a inthlak tawh maw? Mosia Sinai tlanga Pathianin dan a pek ang khan keini hi min enkawl tawh lo. Khawngaihna a a enkawl, khawngaihna a thlir, khawngaihna hnuai a mi tih hi kan ni tih kan hriat thar a van ngai tak em. Tawitein dan leh khawngaihna chungchang ka sermon a mi a danglamna hi tawitein kan sawi duh chu dan chu maw thawn a ni a, Khawngaihna hnuaiah erawh chuan a thawntu pa kha amah rawn kal tawp. Pathian ropui rawh se. Dan chuan maw mihringte awm dan tur a rawn sawi a. Mahse, khawngaihna Isua Krista chuan Pathian nihna dik tak, Pathian hi khawngaihna, hmangaihna, zahngaihna, leinatna a khat a nih zia a rawn tilang ve thung a ni. Dan rawngbawltu Mosia khan rawngbawlna a chan hmasak ber khan tui thisen a chantir a, mi tam tak an thih phah. Khawngaihna rawngbawltu Isua Krista'n rawngbawlna a chan hmasak berin tui wine a chantir a, mi tam tak hlim leh lawmna a thlen. Pathian ropui rawh se. Dan chuan mihringte fel turin a phut a, khawngaihna chuan maw mihringte hi keimahniin kan fel thei lo, keimahniin kan hrat kan tha thei lo tih a hriat avangin Isua hi kan felna atan min lo pe tawp a, chu chu kan lo pawm mai chuan Pa min hmuh a tling leh fel kan ni, chu chu Pathianin min hmuh dan a lo ni ta a ni, Pathian ropui rawh se. A van ropui em? Isua la leh chhandamtu i pawm mai khan Pa min hmuhah hian i perfect famkim i ni tawh. Mihring min hmuh chuan i lo la famkim lo maithei mahse Pa mit hmuh ah famkim i ni tawh a ni. Thuthlung hluiah chuan dan hnuai khan enge sawi kha? Thil an tihsual pawn an thla te chhuan thumna chhuan lihna thlengin ka hre bang a ti. Khawngaihna hnuaiah ve thung erawh chuan Hebrai bungriah chang 12 enge inziak? Hallelujah! An su an an bawhchiahna te zah ka ngai ang a, an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo vang. I sualna kha maw Pathianin a la hre reng emaw i ti a nih chuan Pathian hmuh dan dik loin i hmu tihna a ni. I sualna kha Lalpan a theihnghilh sak tawh che. Engvangin maw Isua vangin, i thil tih vang pawh ni loin Isua vangin i sualna kha Pathianin a theihnghilh sak tawh che. Pathian ropui rawh se. I sualna chu i lo la hre reng a ni maithei, mite pawn an la hre reng a ni maithei, i thenawmte pawn an la hre reng a ni maithei. Mahse, a tehtu leh a pawimawh ber Pathianin a theihnghilh tawh. Pathian ropui rawh se. I sualna leh a naka Pathianin a hre reng tawh lo. Chu chu Pathianin a hmuh che, a rawn thlir dan che a ni. Ringtu i ni tawh hnu ngei pawn famkim loh chang i nei. Tihsual leh palh chang, dai sual a dai pelh chang pawh i nei. Mahse, chung zawng zawng karah pawh chuan Lalpan a rawn la en fan fan dan che chu maw? Isua kal tlang tho in a la thlir reng che. Hallelujah! I sual ber lai pawh khan hei lo hre rawh. I pianthar hnu i lo tluk sual leh palh chang pawh khan hei hi hre rawh. Pathian hian nangmah rawn thlir che hian hmangaihna chauh i chungah hian rilru a pu ni. Pathian ropui rawh se. Hallelujah! Amen. Tia kan zavai sawi ang u le. Pathianin ka sualna leh atna te A hre reng tawh lo. Min theihnghilh sak tawh. Pathian hmangaih ka ni. Pathian duhsak ka ni. Pathian fa ka ni. Pathianin keimah mi lo en hian. Isua chauh a hmu tawh. Isua ropui rawh se. Chutlai taka pawimawh ta chu maw? Nangmah Pathianin a rawn en che hian engmaw a hmuh? Isua. Nangmah pawh kha i in en hian Isua in hmu rawh. Mak deuh chu maw? Tui chhungah hian lut la i huh lo thei lo. Chutiang chiah chuan Lalpa khawngaihna i hriat fiah lutuk chuan maw sual i kalsan lo thei lo vang. Pathian ropui rawh se. Tha ka van ti em helai tak hi maw? Hallelujah Amen Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Isua khan khenbe a phu em? A phu miah lo. Hmuhsit diriam endawng mualpho kha a phu em? A phu lo. Mahse maw, tawrh phu miah lo Isua'n a lo tawrh a lo tawrh avang khan hmangaih phu lo nang chuan hmangaihna i lo chan thei pha asin. Pathian ropui rawh se. An chhe dawn phu lo Isua'n an chhia dawn avang khan malsawmna dawn phu lo nang chuan malsawmna i lo chan theih phah ta. Nat phu lo Isua'n a nat avang khan dam phu lo nang chuan damna hi i lo chan vo a lo ni ta. Pathian ropui rawh se. Hmuh dan dikin Pathian hi hmu em? Pathian chungchang i ngaihtuah hian nangmah leh Pathian chauh inkar i ngaihtuah hian engtin nge Pathian nen a rawn thlir che a i ngaih? Engtin nge Pathian nen a rawn hmu che a i ngaih? Chuta Pathian i hmuh, Pathian nen a inkar tak tak a, a rawn hmu dan che nia i hriat dan a dik loh chuan i nun a dik dawn lo an tih tawh kha. Zaninah hian ho kan ngaihdan dik lo zo zo hi thlak ang u. Lalpan min en a min thlir hian Isua chauh a hmu tawh a ni. Kan ka sawi uar chu ni lo anga mahse Isua kha he khawvelah hian rawn leng leh ta se maw? Chutiang ang chu i lo ni tawh a mak tiraw? Isua kha he khawvelah hian tunah hian rawn kal leh ta se A ropui kan ti khawp ang. Mahse, Krista zara thlarau ei chanvo ni ta chu Isua he khawvelah rawn kal leh ta se, chutiang chiah chu nangmah kha i ni tawh. Isua he khawvela awm ang mek i ni tawh a nih chu Pathian ropui rawh se. Chu chu Pathian thuin i nihna dik tak a sawi leh Pathian thu tak chu ni. Hallelujah Amen Pathian hi van tha em. Boral a kraws a khen beh kha Isua khan a phu miah lo. Mahse Hallelujah khen beh a nih avang khan nang leh kei chuan phu loh chatuan nunna, hmangaihna, duhsakna, khawngaihna leh thiam chantirna kan lo chan phah ta si ang. Hallelujah Saninah hian Pathian hi hlauh dan dik a kan hlo hi ka duh nih chu maw Pathian hi strict deuh mi hrem hmang maw Thil thuchhia kan ral hmang Pathian anga i i ngai a nih chuan maw, chu chu Pathian nihna chu maw a zia pakhat chu ni mahse maw a nihna pakhat Bible in a sawi chu hmangaihna a nihna hi sin. Pathian ropui rawh se. Chuanin le hlauh dan dikin zanin ah hian Pathian hi i hlau ang u ka ti duh nih chu. Hlauh dan dik loin Pathian hi kan hlau nasa lutuk a maw? Nge nia? Pathian kan tih chuan kan hlo dan, kan chih dan hi a dik lo nih chu. Engtin nge Rom bungriat chang sawp panga kan hmu ka tih chuan lava awm leh turin bawi nihna thlarau hmu in ni si lo va, fa nihna thlarau hmu in ni zawk. Chumi thlarau avang chuan Abba, ka pa tia kan au thin hi a ti. Zanin ah hian Pathian kan hlauh dan tur lo inthlak se ka tihna chu maw? Pathian thik thu chiah, Pathian hlauhawm khami a nihna thutlung luia Pathian zia kha theihnghilhin hmangaihna leh khawngaihna hnuaia min en min enkawl tawh vang hian engtin nge engtin maw sawi hlava awm leh turin bawi nihna thlarau kan hmu lo, fa nihna thlarau kan hmu ni. Abba a tih Abba tih hi maw a tawng bulah chuan naupang tein papa apa tihna nen hian a inang a nih chu. Tirhkoh Paula'n Pathian han dawr dan tura min tih dan chu engtin maw? Apa tia min han dawr turin a ti ni chu. Pathian ropui rawh se. Apa tia maw amah hi han kawm nel a, han be tlang nel turin Pathian thu chuan min lo hrilh a nih chu. Aw ka thiante enge ka rawngbawlpui thenkhat te pawh ka duh thin khawp mai, tawngtaiin maw Fianrial an tawngtai chuan Papa maw Papa tih bak hian an tawngtai ngai lo anih chu duam khawp mai hei naupang te pangchang deuhin a pa a ngen a tawng bula a ba tih chu maw chutiang nen chuan a in ang Isua pawh kha Marka bung 14 chang 16 a tawngtai khan a ba a ti a pa tiin pangchang deuhin a han tawngtai anih chu nel deuhin Pathian pawimawh kan hlauh dan tur chu chhiahhlawhin a pu a hlau ang hian Pathian hi hlau tawh lovang u. Chhiahhlawhin a pu a hlau angin Pathian hi kan hlau nasa lutuk. Pathian kan hlauh dan tur chu maw? Hallelujah Amen Fa in a pa hmangaih em em a duat em em tu a hlau thiam a a zah thiam ang zawk hian Pathian hi dawr tawh ang u. Chhiahhlawhin a pu a hlau ang a Pathian hlauh hi bansanin fa in a pa amah hmangaih tu zah taka A pa a dawr thin ang hian Pathian hi dawr tawh zawk ang u, Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. I tawngtai pawn nel takin Pathian hi lo be tawh rawh. I pa a ni, nangmah duattu, nangmah ngaitu, nangmah thlahleltu che a ni tih hi hre rawh. Chutiang ang zawnga Pathian hi i pu lo leh bawk a nih chuan Nun dan dikin i nung thei lo leh bawk ang. Tha deuh chu maw? Lalpa nena in innel lutuk a khatia a ba tia innelna dik tak, hlauhna dik tak, hmuh dan dika Pathian i hmu nih chuan maw engtinge rawngbung nih chang lihna sawi Pathian thatna in sim turin min hruai thin a ti Pathian ropui rawh se. Pathian thatna i tem zel anga sim zel turin Pathian in a lo pui dawn che tihna a lo nih chu. Hallelujah Amen. Setana hi a sual hi ka ti khawp mai a, a tenawm ka ti em em na chu maw? Setana sual ka ti em em na chu. Sual ti turin min thlem char char a, kan han ti tlut, kan han tlu ta a. Sual ti turin min thlem char char a, chu thlemna chuan kan lut a, kan han tlu ta. Sual ti tura min thlemtu bawk khan indemna leh insitna leh inthiamlohna nei turin min han bei chhunzawm leh char char bawk a. A suah a nun rawn dan hi thuah hnih khawp mai a maw? Sual kan tih nan theih tawpin Satan-a'n min bei a, sual kan han ti ta teh reng a. A hnuah inthiam lohna, indemna kan nei leh nan theih tawpin min han beih chhunzawm leh nghal char char a, chu chu Setana tactic a ni. Chumi kan thlak theih dan tur chu engtin maw? Suala kan lo tluk a, kan lo dai sual a, kan lo dai pelh leh chang pawn hei hi hria ang u. Pathianin min thlir dan, min en dan chu hmangaihna, khawngaihna leh zahngaihna chauh a ni. Keimahni nghet lo thin mah ila Lalpa hmangaihna hi a nghet a, keini hi tlo lo thin mah ila Pathian hmangaihna leh zahngaihna hi a tlo in a nghet a ni. Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Mihringte rilru te deuh ang hi Pathian hian a pu ve lo tih hi hria ang u. Aw. Lawmawm khawp mai Pathian hi i bula thu ang lek rilru kha a ni lo ni maw Zonuni rilru ang a ni lo ka han lawm em Amen Lawmawm khawp mai chuvangin Sanina hianin he Isua zara kan chanvo ropui lutuk hi la chang lo hi kan awm ang tih hi ka van hlau tak em la piang thar lo Isua la nei lo Isua panna chang pawh hre lo kan awm a nih chuan zaninah hian in lam let ang u. Amosa bungli chang 12 eng nge sawi i Pathian tawk turin in peih rawh ti. Eng nge naktuk ah hian thleng dawn kan hre lo, zaninah hian eng nge thleng dawn kan hre lo, dar 12 eng nge thleng dawn kan hre lo. Kan zinga maw fellowship a rawn Zokhawthar Home Crusade kan neih pawn chhungkaw Home Crusade ka han neihpui a, ka ka nu chhungte zawng zawng an awm vek a, ka nu cousin pakhat kha kan sawm ve a nih chu. A rawn kal duh miah lo ni. A rawn kal duh lo a, zan hnih ka puiin a sawm a, a rawn kal duh lo. A zan thumna tlai dawnah kan sawm leh hmain eng nge thleng, kawng sira awm truck lian tawkin a rawn su a, pa pawh chawn loin a thi nghal a nih chu maw. Kan hma hun hi kan va han hre lo tak em. Chuvang chuan zan inah hian Hetiang khawpa Isua zara chanvo ropui tha, zalenna, nun tam, nun duhawm Pathianin min chhawp chhuah sak mawlh mawlh laiin engvangin nge khawvel thil a tawpa thihna, chhungkaw tlak ranna, chhungkaw hrehawmna, mahni nun pawh hrehawmna, chu nge khawvela hrehawm taka awmna mai ni lo kan thih nu pawh chatuan hremhmuna min hnuk lut lehtu tur hi engvangin nge kan buaipui kan buaipui ang zaninah hian Tuni hun lawmawm chu ni, tuni chhandamna ni chu ni. Kan awm ang ang a, Pathian hmangaihna leh khawngaihna ah chuan intlu lut a, surrender mai tur kan lo ni, Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Motor hi maw a balh poh leh silfaitu a mamawhna a sang. Chutiang bawk chuan i sualna kha a thu kha a nasat poh leh Tifai theitu, chhanchhuak theitu, chhandamtu che i mamawhna a sang a ni tih hi lo hmu fiah la. Thupuan bungthum chang sawmhnih a chang sawmhnihna a sawi angin, Ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi, tu pawhin ka aw si a kawng mi hawn chuan a hnenah ka lut ang a ti. Zain hian Pathianin a khawngaihna in min sawm a ni, Pathian ropui rawh se. Isua la nei lo kan ni nih chuan haw u. Hallelujah. Pathian A hmangaihna dawng tur leh amah nena inlaichinna nei nei tur hian Pathian hian mi famkim a zawng lo tih hi hria ila. Kan awm ang ang hian Lalpa, ka awm ang ang hian ka rawn pan ve tawp che. Lalpa min ti thianghlim rawh, ka sualna, ka bawlhhlawhna, ka tenawmna hi min lak bo sak rawh tia Pathian nena i rawn inlan mai khan Pathianin chatuan nunna a rawn pe dawn che a. Nitin amah nena inpawlna i ngai pawimawh ang a, felna kawngah Pathianin a hruai zel dawn che a. I tluk sual a, i lo dai sual a, i lo dai pelh leh chang pawn Isua la leh chhandam tawh i pawm tawh avangin nangmah Pathianin a thlir dan che chuan engtin maw kan sawi kha hmangaihna, lainatna, zahngaihna, khawngaihna chauhin Pathian hian a thlir che tih hi i hre chhuak ang a, nun dan dikin Pathianin a hruai zel dawn che a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian chu ka sawi fo thin. Jehova Makadesh ti thianghlimtu Pathian a nia. Vur bula i awm chuan a vawhna in a nghawng ang che. Meial bulah chuan i awm chuan i kang ang. Ti thianghlimtu Pathian bula i bawlhhlawhna, i tlin lohna, i fel lohna ang anga i rawn awm ve chang chang chuan Lalpa hian a lo ti thianghlim zel ang che. Pathian ropui rawh se. Lalpa hian amah nena inlaichinna nei tur hian mi famkim a zawng lo. Mihring te hi chu maw kan ngaihzawng tur te inlaichinna kan neihpui tur hi kan han duhtui ve khang lang zel a maw engmah ni bik lo maw hmel ngaihdam ngai ve te te ni si hi maw kan han induhtui ve em em buaithlak hi ka ti thin ni mi tam tak nun ka en hian maw i phu tawk hre rawh tih fawk fawk te chak hi ka nei ka nei teuh thin a tiang han sawipui phei hi chuan. Amaherawh chu mihring maw famkim lo lutuk pawhin a kan inlaichinna neihpui tur atan kan han duhtui ve khang lang a. Amaherawh chu Lalpa hi a van tha tak em, amah nena inlaichinna nei tur leh amah nena Hallelujah mi nupa an insiam dawn te hian. A nupui emaw pasal tur an chhungten an hun kal tawh, chung tu tunge ngaihzawng a lo neih tawh, an chhungkua chutiang chu an awm em? An hun kal tawh te an chhui sak char char a, mihring hi chu kan induh tui mahse maw Lalpa hian amah nena inlaichin a nei tur leh amah ang chhunga rawn lut tur hian Mi famkim a zawng lo va, hun kal tawh tha nei a zawng lo. An awm ang anga amah rawn pan duhtu, an sualna ang anga amah ang chunga rawn awm ve tlat te hi Lalpa hian a lo zawng zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Chhungah chu ho u, zaninah hianin Lalpa i Setana hianin maw min beihna nasa ber chu hei hre thar ang u. Chanchin tha Luka ziak bu 22 chang 30 pakhatah ti hian a inziak. Simon, Simon, Setana chuan buh thei anga thlei theihna tur cheu hin nangni ho hi min dil asin, mahse i rin a bo loh nan ka dil sak che tia maw? Tlaia ka rawn sawi tur ka luh hma ka sawi loh duh chu Isua khan maw Simon tih atang Peter tia hming a thlak sak a, Simon tih atang lungpui Peter a, he lungpui chungah hian i ko ko ka kohhran ho ka rem ang a tia, Simon tih atang khan Peter a tih khanin Isua ber khan a phuah sak a nih chu. Amaherawhchu maw engvangin nge khami chungah khan Simon a tih leh tak le, mak hi ka ti nih chu. Peter tia hming thlak saktu na nana khan Simon a rawn ti leh ṭan a nih chu. Aw, ka thianpa pakhat i buai tlak khawp mai, Jacob-a hi nia maw? Ama duh thu khan Bible ami Jacob-a Israel-a hming thlak kha a lo hre ve a, Israel-a lo tia hming hi lo thlak tak tak a, Jacob ka tian a thinrim ṭhin a maw? Pazira ni fa nikhua lo tak a ti. Aw, chuanin hei. Simon tih chu engvangin nge Petera Petera na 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 kha Petera tia hming a thlak sak nu khan engvangin nge Simon tih a koh leh kan tih chuan maw khami zah khan Petera nun kan en chuan maw Isua'n Gethsemane a venpui tura a tih khan an lo inthlah dah a nih chu an tawngtai nun a thlah an inthlah dah a tawngtai pawh tawngtai theih loin Isua pawh kha venpui lei theih loh khan an lo mutthluk san a nih chu an inthlah dah a nih chu. Chuan an inthlahdah ve leh Simon, Simon tiin Isua'n a ko ta. I thlarau nun i inthlahdah chuan hei hi lo hre rawh, i hun kal tawh a sual kha rawn tho leh dawn nia. Simona ang khan i inthlahdah vaih chuan Simona, Petera pawh a tawngtai a thlahdah lo mu thlu maw? Tu emaw tawngtai tlaivar dan angin Tu emaw tawngtai tlaivar dan ang kha sawi tam lo mai ang, thinrim palh ang. Maw Simona kha A lo inthlah dah a nih chu. Amaherawh chu a inthlah dah khan eng nge thleng kan tih chuan a hun kal tawh kha a rawn tho leh. Chutiang bawk chuan nang pawh i inthlah dah chuan i hun kal tawh a sual kha a rawn tho leh dawn. Mak deuh chu maw? Tawngtai leh Bible chhiar i thlah dah vaih chuan maw i hun kal tawh i sual lo tih thin taka inthiam lohna i rawn let leh dawn nia. I hun kal tawh inthiam lohna mai ni lo, sual i lo tih thin te kha chakna i rawn nasa leh dawn. Chuvang chuan nitina Lalpa um, nitina Lalpa hriatchhiah leh zualna lut tur kan ni tih kha ka rawn ziak tel lawk dawn. Chuan ka sawi tum tak chu, Simon, Simon, Setaran buh thlei anga thlei theihna tur cheuhin nangni ho i mi dil asin. Mahse i rin a bo lohna ka dil sak che tih enge awmzia kan tih chuan Isua'n maw, Peter, Khami zan khan enge thleng kan tih chu Petera khan Isua kha vawi thum a phatsan ni tih kan hria a. Isua khan maw ti hian a ti miah lo, Simon, Simon, Setanan buh thlei anga thlei tih chu tawng bulah chuan intluk theihna turin a ti a, intluk theihna turin a dil sak cheu asin. Mahse maw, intluk loh nan ka dil sak cheu a ti miah lo. In tih sual loh nan ka dil sak cheu a ti miah lo. Isua khan, Petera khan ka mizah khan amah a phatsan dawn, a tlu dawn tih kha a hria. Mahse a dil sak dan chu engmaw? I rin a bo loh nan Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna leh Pathian thatna te a rin a bo loh nan a dil sak zawk a ni chu Pathian ropui rawh se. Nang pawh Pathian hian maw Isua a rawn tir chhan chu i tlu sual leh dawn, mihring i ni a chak loh chang nei. Maw thil tha lo lo sawi leh mai, thil tha lo lo en leh mai, thil tha lo lo ngaithla leh mai, mihring chak lo vut leh vai vut mai i ni tih hi a hre chiang a, i chak lo i der dep tih a hriat chian em avangin Isua hi rawn pe ta che a ni, Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Chuanin le, i rin a bo lo nan ka dil sak che a ti, engmaw a rin a bo lo nan I lo tlu nih pawn Peter, i tluk lo nan ka dil sak lo che, i tlu dawn tih ka hria. Mahse ka dil sak che chu i lo tluk pawn ka hmangaihna, ka khawngaihna, ka zahngaihna hi i rinhlelh lo nan ka dil sak che ti zawk a nih chu. Pathian ropui rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa hi man tha em chuvah chuan a tawp tak tak nana ka sawi duh chu. Zakaia leh Hallelujah Amen mi hausa chungchang kha ka sawi thin a. Mi hausa khan a thil tha tih hmangin Isua pan a tum a, dan hmangin Isua pan a tum a, a thil fel tih hmangin chhandamna va hlawhchhuah a tum a. Maw zirtirtu chatuan nuna ka neih theih nan enge ka tih ang a ti a, ti tur chu chu i hria alawm tual tha chu ui re sui nu leh pa chawi mawi rawh dawt sawi suh a ti a, chungte chu ka zawm vek tawh alawm a ti a ni. Amaherawh chu Isua nen tinge tih kawng khat ila bak e, i neih zawng zawng hralh la Pathian te hnenah pe rawh a ti nih chu. Chuan le, kha mi hausa pa khan maw a thil tha tih, a thil fel tih, a thil ti hmanga chhandamna rawn hlawh chhuah tum a nih chu. Chhandamna kha a thil tih hmanga rawn chan chhuah a tum mahse Isua chuan khatiang ang mi kha a lo ngai thei der lo. Mahni fel hmanga na hmanga amah rawn pantute chu maw an la fel tawk lohna a lo hrilh belh leh thin a nih chu. Chuanin leh a bung dawt chiah Zakaia kan hmu ve thung. Zakaia chu chhiahkhawntu misual a ni. Isua en tumin a rawn kal a, theipui kungah a lawn a. Aw a awm ang anga Isua rawn pan ve tumnaah khan Zakaia'n Isua zu hmu ti lo, Isua'n Zakaia han hmu ti zawk a. Pathian ropui rawh se chuan Zakaia chu a inah luh tir a, tikhan chaw khan eipui ta nih chu. Zakaia khan mak kha ti ta nih chu maw? E, kei misual ka nia, Isua kha a ina a rawn luh dawn te khan maw saw misual ina a luh dawn sawt em tih. Kei hi misual ka nia, chhiahkhawntu hlep ru thin ka ni a, ka sual tih ka inhria, ka thenawm te pawn ka sual tih an hria, mi ten min ngaisang lo mahse chuti chung chung pawh hian he mi thianghlim, he Isua, he zirtirtu thianghlim Isua hian ka in bawlhhlawh a rawn lut ve duh a. Mi ten ka in hi rawn luhna thlakah pawh an ngai lo, mahse chuti chung chung chuan ka sualna ang angin ka in chhungah rawn lut duh a, chu mai ni lo, ka chaw ei dawhkanah rawn chhuin chaw ei mit chaw min rawn kilpui duh hi a van ropui tak em, min la hau miah lo zui, min la dem miah lo zui, mite chuan mi sual min ti, ka thil tha lo tih vangin min dem, mahse he mi hi chuan A rawn kal a, maw min dem miah lo, ropui a ti lutuk a zakai a ding ta. Zirtirtu, vawiinniah hian ka neih zawng zawng hi ka sal anga a zat ve Pathian te hnenah ka pe ang, ka lo hlep ru leh anih pawn a lehliin ka rul ang a ti. Isua khan maw zakai hnenah khan vawi khat mah i neih zawng zawng sal la Pathian te hnenah pe rawh a ti lo, a hma mi bung chia mi hnenah kha chuan i neih zawng zawng sal la Pathian te hnenah pe rawh a ti a, a ti thei lo. Mahse zakaia chu maw A sualna ang ang khan a thatna a zuk hmuh tir a, chuan a thatna a lo hmu nasa lutuk ka sual a kalsan phah Pathian ropui rawh se. Zakaia khan maw Isua hmuh dan chu eng nge? Tha lutuk, hmangaihna, felna, zahngaihna a khat ang chauhin a hmu lutuk kha a sual tih thin kha a ten ta ngawih ngawih a, a haw ta ngawih ngawih a. Hmuh dan dika Pathian an hmu ta chiah chu Nun dan dikin a nung ta nghal, Pathian ropui rawh se. Zainah hian kan hriat tawh hnu mah ni se, kan rilruain a la lut hlei thei loin ka hria, chuvang chu ho u, hmuh dan dikin Pathian hi hmu ang u. Lalpan a rawn thlir che hian hei hi hre rawh, Isua kal tlangin a hmu tawh che a, nangmah rawn en che hian Isua hmu hmangaihna, Zahngaihna, khawngaihna, lainatna, thatna chauhin Lalpa hian a thlir tawh che tih hi lo hrilh ang che. Pathianin a hmuh dan che hian lo inhmu ve tawh rawh. Setana bumna thangah lo awk tawh suh. I lo tluk sual leh pawn kei chu nghet lo mai la, e Lalpa hmangaihna kha la nghet tlat, ka thil tih sual hi ka en lo vang a, Lalpa nang ka rawn en zawk ang che ti la tho leh rawh. Engtinge Asafa khan a sawi kha, Mi mawl leh engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha, mahse i hnenah ka awm fo va ti. Lalpa ka tenawm, ka bawlhhlawh, ka sual, mi mawl, engmah hre lo ka ni, mahse maw Lalpa, ka sualna ang ang hian pan tur dang ka hre lo, chuvang chuan i bulah hian ka rawn awm ve tlat dawn a ni, ka thlah dawn lo che a ti ve chang chang a, chutah chuan engtinge a tih, nangin ka kut ding lamah min lo chelh thin a ti. I sualna ang ang khan Lalpa i lo thlah phal suh, a hmangaih che a ni, a khawngaih che, a ngaidam che, i chungah hian a tha a ni, chuvang chu a ho u. Lalpa nena len dun, fianriala Pathian pawl, amah dah hmasak, amah nena len dun hi uar thar ang u. Chu chu i ngaih pawimawh loh chuan hmuh dan dikin Pathian hi hmu thei lo vang a, nun dan dikin i nung thei hek lo vang. Pathian ropui rawh se. Hang chu kha.